Vawiinah chuan inequalities tlem azawng kan sawi anga pakhatnaah A equal to B greater than C thil dah hi C greater than or equal to D less than E greater than or equal to S less than D te rawn awm ta a ni. Hemi statement hi a rawn pe ang a, conclusion one ah entir nan D is less than or equal to A, conclusion 2 ah D is less than T lo ni ta se, a la thiam chiang lo khan lo ngaithla ru aw. D atangin A ah kan kal dawn a ni. D atangin A ah kan kal dawn a, D leh A inkarah hei lo en ula. Ziah thlak kher pawh a ngai lo a, mahse in la hriat thiam chian loh chuan duh leh ziak thlak la D atangin in tan ang a, A ah a tawp ang aw. D atangin kan tan ang a, hetia let zawnga kan kal dawn avangin D hi a zum lam a hawi a tiraw, D a zum lam a hawi a, tiang kan hawi tir ang. C ah a phei ang a, chuan C a zum lam tho a hawi a. B kan thleng a, B equal to A nih chuan B equal to hi ziah tawh ziah a ngai tawh lo va, B leh A tihan kan ziak tawp thei. B kan sawi emaw A kan sawi emaw hei chu a inang reng tawh dawn aw. Chuan D less than or equal to A a tir berah D kan nei tawh a, a tawp berah A kan nei tawh a. An inkarah hian eng sign nge common? Less than or equal to leh less than a awm a tiraw? Less than hi common ta a. A common, a sign common ang zela kha D leh A inkara sign common awm chu less than chauh hi ni a. Chuan hei hi conclusion khan a rawn sawi sia, hei hi a true thei lo a. False kan ti ang. Hetiang zawng kha ni mai hei a tawp ber leh a tir ber leh a tawp ber inkara sign common a kha kan lak a ngai a. Chuan hei chu tlemin a la simple deuh hlek a. A hnuai hi en leh ta ila a hnuaiah enge D atangin T ah kan kal ang tiraw D atangin T ah hei chu a dik zawnga inremsa tawh vangin ziah thlak em em pawh ngai lo. D leh T inkarah hian eng eng sign nge kan neih? Less than kan nei a, greater than or equal to kan nei a, less than a awm a, a in a inhawi tawn emaw inhawisan reng reng kan neih chuan engtikah mah a thu ngai lo ang, a false zel ang aw. Ih ngaihtuah buai a ngai lo, inhawi tawn emaw inhawisan emaw kan neih hrim hrim chuan ih greater si less si ang thil kha awm thei lo a nih chu chuvang chuan false ve ve a nia hetah option ah khan ahh only conclusion one follows only two follows tih ang chi te kha rawn awm ang a hetah hi chuan both conclusion one and two does not follow tih kha kan thlang mai dawn a ni. Aw chuan example 2 ah kan kal leh ang example 2. I less than A greater than or equal to E equal to O greater than U lo ni ta se conclusion 1 ah U less than E conclusion 2 ah I equal to O U atangin E ah kan kal dawn tiraw heti chin hi kan nei ta a. U atangin E ah U less than O a nia tiraw? U less than O equal to hi chu ziah tel a ngai lo va, E a nia. In ziah tel chuan in ngaihtuahna buai vek ang. Chuan U leh E inkarah hian eng sign nge common ta? Hei hi tiraw? Hei hi common a, kan duh ber kha a rawn chhuak a. Chuan conclusion 1 hi true kan ti mai ang. Hetah U leh E inkarah hian equal to dah ta la, equal to leh less than te hi i khaikhin palh thei. Chuvang chuan equal to hi chu inchawhnaah chuan ziak bo daih zel rawh u aw. A fuh ber. Chuanin conclusion 2 kan en leh ang a, conclusion 2 ah chuan I equal to O, O atang hian I atang hian O ah kan kal dawn a tiraw, I atangin O ah eng eng sign te nge kan neih less than, greater than or equal to kan nei a, equal to kan nei bawk a, I equal to O chu a dik lo sa, a dik thei lo, hei greater than leh less than or equal to kha a in. Less than leh greater than or equal to kha a inhawih tawn avangin hei hi chu ngaihtuah buai ngai loin false a ni nghal ang. Kan hrethiam em? Chuan pathumna kan kal leh kan en leh zuai ang a, pathumna ah chuan statement pahnih lo nei ta ila. Greater than C greater than or equal to F kan nei a, statement one ah comma emaw semicolon te rawn dah ang a, Z less than C less than or equal to D less than E. A, B, C, F, Z, C, D, E kan nei ta a. Conclusion one ah A greater than A greater than Z. Conclusion 2 ah F less than E tiang ang tiang anga statement pahnih emaw pathum a chang chuan pali te pawh awm thei emaw hetiang anga i in enge statement pakhat atang ringawt a conclusion kan siam thei lo na anga hi question awm dan tlangpui zawk a ni ta a hetah hi chuan A leh Z inkar kan duh a tiraw hetah hian A kan nei a hetah hian Z kan nei a. Engtinge A atang hian Z ah kan va thlen ang? Hemite statement pahnihah hian common kan nei a, chu chu C a ni tiraw? C hi common ta a, C atang hian C hi an leihlawn angah kan hmang ang, an in connect theih nan. Chuan A kan ziak ang a, A atangin bul kan tan a, B, C tiraw? C kan ziak chiah a, helai C hi ziak angah kan in ngai ang. Aw, a chhan chu bridge anga kan ngaih dawn avangin an in connect na lai kha C taka kha lo ni ta a. Chuan enge kan duh Z tiraw? Z chu C bul chiah a awm a, C hi a zau zawngin a hawi ta a. Chuan Z kan ziak a, hemi te pahnih inkarah hian enge common le? Greater than a awm a, greater than greater than a awm a tiraw? Hemi te Z leh A inkarah hian greater than kha a common a, thu nghal mai. Chuan F leh E, F leh E engtin nge kan tih ang? F atangin E ah kan kal dawn, an connecting statement chu C tho a ni ang a, C hmangin F atang hian second statement E ah kan va kal ang. F kan ziak ang a, C ah kan let ang, C ah kan let ang a, hemi C kan ziah rual chiah hian hemi C ziak angah hian kan inngai thei ta a. Chuan C atang hian Z lamah va kal a ngai tawh lo aw, Z lamah kal a ngai lo a, E lamah kan kal ang, kan duhna kawng tak kha kan zawh zel dawn ta nih chu a ni lo lo ah kal kual a ngai lo. Chuan sign kan neih te F leh E inkara sign common kan neih te chu less than chauh a nia tiraw equal to hi chu common tel ve lo a less than a nia F is less than E F is less than E thu leh nghal mai ta a chuan khati zawng kha lo ni mai ta se introduction ah chuan 1920 question tih vel ho an ni ta a, answer an hmang nghal ringawt. Statement hi pathum kan nei hei, hei hi pakhatna ania tiraw, hei hi pahnihna ania, statement pathum kan nei a. Chuan conclusion F is greater than W. A dik dawn em? F hetah kan nei a, W hetah kan nei a, hemi F statement leh W awmna statement hi kan connect a ngai ta a ni. Amaherawhchu han en ta ula, I, E, X, F bula awm te ho chu I, E, X an ni ta a, H bula awm te chu W bula awm te chu H leh V a ni ta tiraw? Connecting statement kan nei lo hemi te pahnih atang ringawt chuan statement hmasa ber hi kan hman tangkai a ngai ta a ni. Statement hmasa ber atang chuan eng hi engtin nge kan connect ang? F atangin hei I, F atangin I ah kan pheng a tiraw? Chuan hemi I hi rawn awm ang a, H ah kan phei leh ang a, hetah H a awm bawk a chuan W chu kan thleng thei ang. Ziak chhin ang aw. F a nia, I a awm a, chuan hetah hian I kan nei ve a, hemi I hi ziak nghal ang kan ni ta ni chuan a ding lamah H lamah kan phei a ngai chhan chu W bulah V leh H a awm a, I bulah hian connecting a connect tu tur chu H chauh a awm avangin H lamah kan phei a, chuan W ah kan thleng ta a. F leh W inkar chu eng nge? A inang vek tur a inang vek a, common lak a harsa lo. Greater than F is greater than W kan nei ta mai ta a, chuan conclusion 1 hi true. Zawhna kan nei em? Conclusion 2 ah kan kal ang. Conclusion 2 ah chuan F atangin V ah kan thlen thei ngai a, a chunga mi ang deuh tho khan F atangin V ah kan thlen thei ngai a, statement hmasa ber hi kan hman tangkai leh a ngai. F is greater than I I atangin H ah kan kal ang a, H helai H hi kan thleng a, H atangin W chumi zawhah V. Greater than H, greater than W chuan V kan thleng, F leh V inkar chu kan nei tawh a. Chuan a sign ho hi in a inhawi san tlat mai a, false leh nghal hmak thei. Chuan kan answer tur chu option A only one follows. Zawhna awm chuan in mic lo on ula maw chat box chat box ah khan in rawn sawi mai dawn nia. Next question. Next hi ti ve chhin teh u. A har lo. A awm duah nain equal to vel kha hmuh khan ula maw hei AP te pawh AP ang tawpin in la anga R equal to B RD ang tawpin tiang zel khan. B. B only two follows. Va chhang rang ve. A. Sawi nghal. Mai ang aw. Conclusion 1 ah K is less than Q tiraw? K atangin Q ah hei statement khat an awm vek a, K is less than Q, K leh Q inkarah inhawitun pahnih awm a a ti thei lo sa tiraw? False. Chuan D leh T ah D atangin D atangin T ah kan kal dawn a, engtia kan kal ang? Hei hi nge connecting statement an neih? Hei A a awm a, hetah A a awm bawk a tiraw? D greater than or equal to A, hei D hei kan ziak hmasa aw. Chuan A ah kan thleng a, A a leh zawngin kan kal ang a, hetah T kha kan destination point a nih vangin Q S T chuan a common chu greater than tiraw? D leh T inkar a common kan neih chu greater than a nia. Hei pawh hi thunga, hei chauh hi thunga conclusion. Two, only two follows option B answer. Heng tiang te hi question hlui nikum nikum hmasa tih vel lawk a chhuak a nia a har lo. Amaherawh chu a har lo tih vanga zir tlem ngawt ngawt chu a nia. Number 10. C. C either or. Complementary pair hi nichin khan ka sawi tel lo kan sawi lawk ang. S is greater than N, S atangin N ah kan kal angai tiraw enge connecting statement kan neih M hi ni ta a, M hmang hian S ah kan phei ang. S equal to O greater than or equal to M, M greater than or equal to A greater than or equal to N. Hei hi ni ta a, chuan conclusion 1 ah greater than chauh kan duh a, chuvang chuan heta kan common nei chu greater than or equal to ni vangin hei hi false phawt ta a, n equal to s, n leh s pawh in equal chuang lo tiraw a false ta a, mahse hemi s greater than n Hei hi S equal to N nen a inang a, hetiang ang pattern reng reng in hmuh chuan either or case a nih theihna awm a ni, false ve ve ni mahse tuna kan en chinah hi chuan maw neither nor te pawh hi tihpalh ve a awl lutuk a mahse heti hian S greater than N leh greater than or equal sorry S greater than N leh S equal to N kan nei a, a false ve ve a amaherawhchu chu kan lak pawp khan a pahniha He mite aw a hmasa a hmasa zawkah chuan hemi statement kan ziah chhuah atanga common chu greater than or equal to a common a ni. Tiraw greater than or equal to a common kan statement siam tharah hian chuan he mite pahnih kan conclusion te pahnih kan han en a, kan han lak kawp hian greater than or equal to tho a chhuah avangin a chhuak a inang a. A chhuak a in an chuan complementary pair an ni chuan kan option tur chu option C aw. Kan hrethiam hemi conclusion hi maw S greater than N, N equal to S hetiang ang pattern reng renga a rawn awm chuan complementary pair nih theihna chance an nei. Amaherawh chu an ni vek kher lo tah khan fimkhur tur a nia, an ni vek kher lo a ni. A chhan chu hemi ah hian hemi Hemi ah hian maw entir nan ti hian lo awm ta se greater than chauh kha lo common ta se complementary pair an ni dawn lo. Hemi en atang ringawt hian complementary pair conclusion i siam thei lo. Aw chuan S greater than N hi a true anga hi chu false thung ang. Chuan tun bikah chuan only one follows a ni ang aw. Chuan amaherawh chu zina kan sawi tak ang khan greater than or equal to a common a, greater than or equal to a common a kan statement tharah hian chuan he mite pahnih sign kan lak kawp atang hian greater than or equal to tho kan hmuh avangin a pahnih a in an chuan maw a pahnih a in an chuan complementary pair a ni mai. Zawhna kan nei em? Option C, either or. Number 11. 11, 11. Le, chang leh tel le. E. E maw? Both. Both conclusion 1 and 2. Conclusion 1 en ila, O atangin E ah kan kal dawn a tiraw? O atangin E ah kan kal dawn a, enge connecting statement kan neih? M, M kan nei a. O greater than or equal to M, M atangin E ah kan phei anga equal to E ang kha maw? Chuan O leh E inkarah greater than or equal to kan nei a, tiraw kan duh ang chiah kha rawn chhuak ta ni thu. Chuan A leh S ah, A leh S ah, A, M tho hi kan hman tangkai leh ngai a ni. M equal to E chuan hemi M less than or equal to O equal to S. A leh S inkarah chuan less than or equal to tho common leh a, 2 leh nghal mai. Option E both 1 and 2 follows aw. Hriat i lo man lo man hman lo te kan awm chuan lo sawi ru aw. Hei chu statement khat chauh a ni. Chhang leh nghal thei. B. B hi chu awi lutuk connecting statement pawh ni lo a, a bridge vel ang kha ngai ve lo. N leh A kan en tawp thei N leh A inkar a eng eng nge awm less than a awm a equal to awm a equal to hi chu ngaihtuah ngai lo va less than or equal to awm a a inhawi tawn a tiraw kan sign neih te pahnih less than leh greater than or equal a a inhawi tawn avangin false nghal false nghal hlawk chuan next I leh J inkara I leh J inkara enge sign kan neih hei leh hei hi ni ta tiraw mahse kan sign duh chu hei lampang hawi hi ni ta mai erawh chu I kha a zau zawk lampang hawi tho tho kha ni ta J I ang tho kha ni ta a inang reng ni chu maw I greater than or equal to J ang tho ania true.